guys, welcome back to my channel. Wait, yeah, this is lang tutup. Cái thầu chia với cho cái day off anh em ơi, something mom nước tục. Part-1 na kan kala với in day off. Thì tôi tam lúc tôi cái em xuống à hen bùng rồi em vắt má là này lâu mấy là thì phải tôi đi là về nếu nếu mà chú với in à kan lâu tiếng ngáp. Chuan nimin vela in chung thil ma mo tle ma zong kalea chu kan ti ho boka nga chuan in ti file le e rong bol ni don okay chuan oi soi tur hi wang thei to phatia han ti cha han mania ko sak alo ngai ta me ya chu wang chuan lo chanang training te kan zova chuan na te kan han chan chho ve mop mopa nak tu ka day off ani wangin cho me mamo le thi in chung secret ve mamo ho ka le ho a chau thak ve em me oi ke ma ki katar chet daw lik tu video te po hi siam hi aboi thak chho chan ria ma se kan be zelang in lo 30 taka mamo neu hi ala về nó là in chung à hianin eng vak magala nei lova ala thar tir bok nyen tlem in le chho ve beu illa katia chuan min hopa in kan le kol vela man mo dewin mamo ngoi tur chok kha ka le shini chuanin ka thil le te kan en dik vela flashing hi ataw lu tuka helama chuanin e chak deuh hlek fo en wanga lấy lâu lệ china mani cho mà sẽ có sắc chuanin ei chung atlo ve thunga changin kan ei hek dewa changan ei hek lo dewa ti kani meya sahi atlom zo ka helama chuan sa kan me deu rang me ni o khi changkha ki i luk tuka lei pop mai ni tun chum chu kina bai thak to kin kala siamang chuan hi sa te kan leya sa ti vera hi chong ka care vak lova eng po hi ke e the me ni chu luilam sangat pe hi chu tui ka tia sanga pe chu ka e reng the ni helam zong tak ti chuan ka van nei ve le thunga flashing hi chu a in zoom ve the zong ani a tho zo ka wangin moa tu kina ka thau tlai deuh hleka chu eina ka sil man lawa holama situ lo om rui to boxi a chau nen chuan awaw vak lo ani reruwa mastete video kharon lang lol mai ni rong bol tur ngai to a rong bol zo a e ha thleng sil tu shing nun rap thak zia hi idon ngai am rùa rồi lần rút với những mô thèn siêu tù lâu ống rút đi rồi thèn cái siêu rốt chuan sang tu nu po chu re lâu tram vita cho cái chum pe to si lova cho chum nga kha re le don sia noodles e miang ka tia a thak hinge ke eng thak lo hi ting ka re ru kha boya thak lo ka thlang ta atuna ka lo chumang to em awangin a ol sam chi chau ka siam ta noodles miang ka tia mai hian ngai lo tu ka noodles e po hi ma se chau nen chuan thil han siam hlui kha pe om to si lo like tewin e top miang ka tia noodles chum ta ani helam pang ho noodles ania mi ka shile to lo azia ve lu tu ma se ma to pi chuan atui lo wangin arsa nen ka e do na arsa hi helama chuan atlom leuh hleka chuwangin sa po arsa me deuh reng me don ni arsa tlem kan telamo chum kan deuh hlek typing ka siama ka arsa le chu kan han tilum sa ta tilum chunga le lo tu chuanin kan noodles ning kha garon e to do na lâu khi chào đón nè mukbang chete mi chu chete tak
tui kan noodle si chu amel la moi lo ma se ei tlak vel tu nia o tui vel tu nia